Meini somni pathum kumsang khazakwa sumkwa pakhat zana chuan New York marlama thingtlang pakhata thlam chu akang hluah maya kang chelpuran thlen chuan thlam chu kang me hian alo tuam chuak vek to chu thlam luah tu Sabina Kolokovsky la chu achin shiatur omlovin abo mak maya kang me an chelmi zo nuwa chuan atu khovar nuwa Sabina zun na chu tho ngarania Reilova a chena farmhouse achanga yardza la footpath hlui nimena alo khu luk to omna hmuna chuan arwang chhar ani tamaya sarwak veka hmuniin ataksa chuan vina hnu ma hmu tur oma vok no vole liam baka sena thla hmu tur a om bokani Sabina hi kumsomli pakwa upaniin finfiana changa alandanin thlamakan tir hian thlam chhunga a om ngei ti hriatania a chuap chuan meikhu thahnem tak a hip luti autopsy result achangin a hria theia arwang an charnele a thlam umna inkara hian a t-shirt sen charniin chu t-shirt a chuan Sabina thisen kai hmu ania arwang hmu ani dan le a thlam kan dana chang chuan tu emo in huatna nasa taknen phubalak tomin Sabina chu a beiniin nu chui tu de chuan an ngai ani farmhouse a hian Sabina hi ama chavena khosa a belpa room bench nen chuan thlatlem te kalta a anin chenma kha chuan an cheng dun chin ani in chachen pa ngai an ni wangin in hwa chuina nei lovin chianangin an lein kom zui zela ron chuan Sabina bawla lai chuan mundanga Auburn, New York lama aum dai thua soya a hun man pui a chian te puin an siat pui thlap bokani nu chui tu te chuan rin thel li se changa thai bovin rin thel dang pakhat an la neya Sabina hi social worker ni in an case boy pui mek pa pakhat chuan a fanu an koltir theidon lawai chuan an office a na thok hau chu ala tha tur thoin staff hau chu alo vo to a Child Protective Agency lam chuan a thin a urin a fanu chu nu cham ina anda zaka chu wanga lungoi lo chuani an tia hepa hi a hming chu Roy Brown ni in social worker te awawangin tharuk lai jela atanga Sabina bawral mani ruk chau ala liam tia khan chwa zalen ania Sabina I tha ani laya a omna zoni chuan Roy chuan abial nu kyanga zankwa a hurman thu soya abial nu chu tunge ni ti te nu chui tu ten an chia nuwa Roy chuan thodik lo a soiti an sheta a chumi zan chuan abial nu chuan tanin lama huna mangdai chulo niin Roy chu arin hel om ta leya Sabina thina chuan in nam noina anei lo thuin changviau ma se Sabina thatu le a thlam hal sak tuwa rin hel thuwa chuan man ani ta thawani Roy hi mifel taktia soitur ani lo ve hle maya a thinaramin a ko sen hleya criminal record anei nual to bokani twal thana thenlaya omna chin soitur mu mal anei boxi lo wangle a ma a Sabina thona office a na thokte alo vo chem to wangin rin hlel kai ber ani lo theilo darkar engamazat andop nuwa po Roy chuan Sabina boral na le a thlam kanga chuan innam hnoina anei lo thuin a chang ve fana shimna nep zo ka hmu theinan a pui khoite puang mai tura an ti puin Roy chuan a du tlatlo ti chuan trial nei ani ta a Roy anu pui hlui le a bial nu te chuan Roy chu mi thin ram le kuthlak ching tak a thin rima mi se sha tak ni nan soya ti chuan Sabina taksa a se na thla le Roy ha chu an han en mila in milamwal mwal chu alo omle tlat peka ma se uluk taka odontology sin Sabina taksa a sena thla en chuan thil mu chho anei te tlat mai Sabina se tu chuan a ha chung lama chuan ha mai anga seideu bik paruka neya Roy roin chu tianga nei velo ni na soya ma se Roy ati ani lo ti chiang taka a soi thei bik lo wangin prosecution lam chuan Roy hale Sabina taksa sena thla in millai te chu thiam taka an soya wangin jury te chuan doctor thu soi aya
prosecution thu soilam anun takla dawangin Roy Brown chu Sabinai thattua po tluin kumsom ni banga changa damchung lungin tang turin just chuan thutuk na asiam sakta ni ani na taka chuan tual thattu diktak ani mo nilowe mo Roy chung thu ngai to ani hian finfia na traffic fokle filfai engma omlova Roy chu asel chunga lutin khuma chuan mudu lovin chhuata chuan amunga china khum chu tual thattu ta mutna niya kamutna tur ani velo tin asoi ve tla chin ti chuan khuma chuan mudu lovin khum chu ka office to kanani tin a mattress chu cherangin asiam boka he hi dan ka zirna inani tin asoi mya maya korta chuan dilna engemo athon zu trenga mase adilna engkim mai chu no sak zelani mase thilti swaltu ani loti achane mawangin jela chang chuan be pui thla ka tumta a danlam ziana lekhabu andana bik lo library a chuan poisa pe kemo aveng tu tham ani ngot lo chuan lungot thei ani lotiin Roy chuan dan lekhabu chiar tura har satna to thute soya jela TV an en thei chang chuan nu chuina lam a en na sain abik dakin forensic files a na sa chin hleya danin ziana lekhabu te po a chiar na sa chin hle ti chuana shiatna te po lo pung chho ve zelin korta chuan dilna theilutin Sabinai ti sharta miswal chilan mu niom tak chu DNA test tura nginna theiluta mase wandwai thak takin hei po hi no sakle ni ti chuan hunaka zela kumsom pani zet lungina huna man nuwa chuan maktak main royanu le pa chena ina case file copy zanga somsari omna chu akang chhevek maya jail chunga ain hlona changa sum chete a khol ve mang chuan Roy chuan state free of information kaltlangin nu chuina kalpuyani laya statement petu zongzong te ming chu dila ti chuan sheriff office lama chang chuan a copy dil chu adong ta ze chuan Roy chuan a case file copy a kolve zanga somsari zinga tel velo affidavit pali lai chu a hutanol maya an ming asiat ngai haulo Barry Bench le anupui Tammy Heisner te ming chu alo oma hemite no pa hi Sabinai farmhouse omna mun nei tu ten nia Tammy chuan a pasal Barry ne na kangmei chuana mun an thlen chuan a pasal Barry mela chuan engemo in thup tum mel niom tak hi a mu thu soya konga chuan Barry chuan a karti dingin finfiana om tak melin tin farmhouse omna changa yard zavel hla chu finfiara zungin akal ni ina soya finfiana ngai poimo MMC khan Sabinai rangzon na chuan atel vele mi aselawani Royan he statement an chiar cha chu aril ruwa beiseina thar nein Roy chuan Tammy in a pasalin finfiana azonna niya soya ngai to chuan Sabinai ruang an charna kongkha ti ashe theya finfiana zon mu du shimshim ni se tinge Sabinai ruang omna lai borvel chau chu azon ti te chu angai to chhuaka Berry ve thung chuan a statement a chuan zingdar khatle chan ve thleng bara zu ina aum thu soya mase bar ngak twe roin Berry chuan zanlai dar sompani vela bar chu a chwa san niin a soi ve thung Berry hi a main me chano pang khoi khemle tharum thona wangin lungina po alo tang ve zak zak towa ama shimshim hian me chelaka hian boina anei nian sha thu an soya hengthel zongjong royana chernuwa chuan Berry chu twal thattu nge yani ringin twal thattua pu na lekha chu Berry chu athon ta mya maya Mr. Barry Bench kathu soi tur hi lobeng khon lokte EDN sample nei theina tur court order ol sam takin ka nei thwai don khanu poi soilo I tha nuwa ke hi miswalangin lungina kumsom pani chuang ka tan phata itan kalau chong chayania Sabina Golakowski I tha thu in pon theinan chau ni lovin iswa zongjong in pon theinan chuan atira ka soi khe shereng ro ipoi khoi hi sia chwa ani thwai do ne Christmas ti baile mase kum thare ro lobei se su tina ziaka
roya be saber chu berry chuan lekha chu ron thon let vein envelope charnan achila man ngeya be seya chu DNA sample atana man thei ain be seiwangani mase chu tiang titalo chuan berry chuan kong dang athlang ta tlat mai rel konga chuan dingin ain sut hlum tir ta zokani chu thu roya na shezet chu phumbo ani ma ngeya berry DNA nei thei dan angai to roya achung te chu berry ya vuina kala asamjai pakhat chu ruk tir te chu aril ruk hiala roi chuan a hnuwa nui chungin ka din huna khan ding ta ula kil tang hi indril ruin adap ve thawang mani ti nimya lawa dam chung lungin tang thei din huna iding ani ngat phei chuan tin asoi hialani berry chu william ani ta a roi chuan be seina nu nung bertin New York diklo taka lungin tang te tana beidupol Innocence Project te chu abe pop ta roya Innocence Project te chuan vanai thlak dakin roya case chu anlo pom hlau mai case an zir chana chuan roya trial neyani ma khan prosecutor te chuan Dr. Lowell Levin chu an beronti an shetheya Dr. Lowell hi forensic odontologist ania Sabinai taksa se na thale roya ha chu en milin roya se ani thailo zate po prosecutor te chu alo shil towa mase Dr. Lowell chu courta thu boyan chaina thu she tu tan prosecutor te chuan an ko reng lawalo ni ti chuan Innocence Project te chuan Sabinai t-shirt sena tha omna la ya chuan a se tu chil a om nge an be se awangin DNA test nei dilna an the luta a forensic mithiam te chuan kumsom panga hnuwa chuan DNA hi mu thei ani to lo tlukania he case po hi a har sadon hle ni in an soya courtin phalna pek hnuwa t-shirt chu mithiam ten an endik chanta a an khol chatak manga an han en chuan t-shirt a se na thalan no bulale mun chen khada de chuan mitlonga mu thamlo thil valdeu kal de chu an mu theya awalna lai chu chep thlain PCR DNA testing aya la changtlung zok nian soi STR DNA testing nei turin anin bo sai tamup mup maya thil wal chu chil ngei lo ni in tol thatuan pu lung ina tang mek Roy Browna DNA nen chuan ain mil tatlat lo mai le ama nun na latu berry bench fanu Catherine Extat chu mechefel le ru chata kaniya thu dikshiat adu thu soin kapa kha twal thattu ani rengem Roy Brown kha a thiam lo nimya lova lung ina atangani nga chuan a fin fianan ka DNA sample hi mamo huna mindil donia tin Innocence Project te chu abe popa ti chuan Catherine DNA chu lakni in berry fanu ani miao wangin t-shirt ta DNA le ADN ain melani chuan twal thattu chu apa ngei ani ti naniya chutiang cha chuan Catherine DNA le t-shirt ta DNA chu ain mil ta chiani mase oyom lo zo khopin Innocence Project ten chal nei chat an dil chuan a chan chatak an nei chungpoin just chuan a hnol sakani chu just chuan Catherine chu berry bencha thisen zom afanu ngei ani ti fiana in nei hleinem alo ti tlat maya ti chuan Innocence Project te chuan nataka an norna zara berry bencha rang chu phorleni in adina sample la kaniya phadro lovin sabinai kora DNA le berry DNA chu alowin milde ta ti chuan Roy Brown chu atopa kumsom panga te meu athiam lo ni me lawa lung ina ta hnuwa chuan za tak chunga chwa zalen ani tani Roy chuan keima ngein ka dikna ka hailanga a chaveke berry bencha apoi khoi ka sha chwa tir dang kha apoi ka ti hle di na soya zona umta chu berry khan Sabina kha engwanga thatnge ani ta kangle Sabina le berry bench kha chian chatak niin Sabina bel pahlui ron kha berry unau palo niya an chan pakha soidanin berry kha asum din hun a chalo hleya Sabina chena farmhouse chu shal mai adu hiala Sabina bawra zang khan engthil cha nge thleng chu chiang taka soi thei ni lo ma se
mi thiam ten fin fiana changa anrem khom danin berry zurui chu zanlaya Sabina chena farmhouse a chuang kalin anin hnial buaya Sabina chu bein athi to emo ati nuwa in chop chuan a hal nan ta a mase Sabina chu alo la thi silawa pon lama chuan theilovin ain se senga berry chuan belein in la akang na sato bok nen Sabina chu thatin farmhouse achanga yard za la food pet omna lama chuan arwang dain akal san ta ni berry le anupuin farmhouse kang alhua hlua laman pana konga berryan fin fiana zon chanpo Sabina kha athi emti achian du wangniin nu chui tu te chuan an soyani tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni